Ngaithlatu zawng zawng te chibai leh vek ule. Puan lam bikah quality chungchang kha aw. Mizo puan hi a design leh rawng chi thlak hi chu an thiamin a mawi thei hlawm khawp mai a, a quality erawh chu a man nen hian a inphu lo deuhin a lang. Hmanlai hmeichhe puan bih thin chu kut tah Tah tha tak hlir a ni thin. Sangha zakua sawmriat hnu lam atang khan khawl tah uar chhoh tan a ni a, a tah a thain a man pawh a tlawm a, ven pawh a nuamin a zung thuina peh tih te a awm ta lo va, a tha phian. Sanghnih sawm chho bawr atang khan nge ni, kut tah a nuar chho leh ta a, a man pawh khawl tah aiin a to bik hle. A quality erawh chu a man nen a inphu hlawl lo. Hmanlai kut tah chu la chhum khawng leh Them tui hnawih a uluk taka tah ṭet mai mai thei lo a ni. Tunlai kut tah a man chhiar to ve ringawt hi chu tah zawh hnua a lan ṭhat deuh nana maida nena tih khawng vawi khat suk chuan zawi hnup leh san deuh duar thei te a ni. A man nena inphu turin a quality ngaih pawimawh a ṭul hle. Fungki hminga khawvel hrut chhuak tura hmalak a lawmawm em em rualin Mizo nih tinuam turin khawl tah leh kut tah quality sang se ka ti hle mai. Ramveitu SR. Pu Duama hi mi fel famkim chu a ni bik lovang. Amaherawh chu dik lo taka hausak duh mi chu ni se, chance a hmu tam tawh khawp mai. Hmingthanna leh nihna ropui duh hrim hrim ni se, Zoramin remna leh muanna a hmuh theihna atana a nihna bansan te, IPS officer, India ramah pawh hming tha lutuk a nihna te, Congress party president a nihna te leh Lok Sabha MP a nihna te, Heng te hi Zoram remna leh muanna atan a hlan ta vek bawk a, Chief Minister nihna ringawt khel ni se, vote lei te, pawisa suma thlawhna sem te a tiam ve ang a, a tih theih miah lo tur pawh a tiamin a sawi kur ve nguai ngei ang. Mahse, dik lo taka hausak leh nihna ropui chelh ai chuan rethei leh tlin loh mai chu a thlang zawk zel a nih hi. Mi indawta an puhna, tui ruha an puhna te leh Zin loh bil lak chungchang te pawh vawi tam sawifiah a nih tawh hnuah pawh thil dangah beihna tur an hriat si loh vangin an la bei lui char char tho mai nih hi. Amah hi ama khua te leh hrechiang ten an ngaina em em a, Kohhran upa a an thlan lai khan amah leh a nupui vote tih loh chu voters awm zawng zawngin an vote vek a, Synod pawhin Revival Speaker atan a ruai tawh hial thin bawk. Mla ah pawh ama awmna khua leh bial chuan an thlang tling hneh hle a nih kha. Tin, a policy thawhrimna leh dikna leh rinawmna atanga Zoram mipuite siam thata dinchhuah tir hi hman atangin tun thlengin a la thlak danglam ve ngai bawk hek lo. Mizo fate hian dikna leh rinawmna leh thawhrimna hi kan duh lova, dawt leh lemchan te, a ruka vote lei te, Pawisa sum faia semtiam te, therhlo leh party ruih te kan duh zawk zel avangin a tling thei ta thin lo niin a lang. Mipui te Bible lama kan kir leh hunah thawhrimna leh taimakna te, dikna leh rinawmna te kan thlan tak tak hunah amah leh a party chu kan ram rorelna chang tur chuan kan la thlang tling ve ang chu. Chuti a nih loh chuan Zoram chu kan thim tual tual ang tih a rinawm ta e. Si Chawngthanzama. Zoram mipui au aw ngaihthlak a nuam e, vul zel teh se. Tunlaia kan thil sawi leh ngaihthlak thenkhat zinga mi ka rawn tui hnih ve teh ang. David Sailo intih hi tu a ni nge ka hre lo, hriat pawh ka tum bawk lo. Hei erawh ka hria, mi dik leh duh dik a ni tih hi. Mahse, thil tha tih kan duh chuan thil tha lo titute tih dik loh sawi a ngai a. Chu chuan mi huat min hlawh tir thin a. Chuvangin tunge a ni tih tuman an hriat loh hi a tha rih ka ti tlat. Misualte thurualpuitu milian leh thil ti thei kan la tam zawk chhung chuan chak tak leh huai takin do zel teh se. A ruka politics a inhnamhnawih Pathian rawngbawltu inti leh Speaker thenkhat te, zawlnei inti tam tak te ai chuan David Sailo inti hi ka ngaisangin Pathian nung rawngbawltu leh Lalpa bawi ni ber zawkin kei chuan ka hre tlat. Zoram thlir vela. Hei le 2023 mla inthlanpuia sorkarna siam tur chu kan hre thuai dawn ta e. Heta ka rawn sawi duh chu eng party pawhin sorkarna siam se, sorkar thar lak luh hun hi zanah ni lo hram se ka ti a ni. Kum 2018 inthlana hnehna chang Tuna kan sorkar hrawn lai mek hi zana lak luh an nih vangah ka puh deuh tlat. Heti taka eiruk leh hlemhletna tam hi zu leh ruihtheih thil lah khuah khir awm si lo. Kan sorkar hrawn mek hi zawng a hahthlak em mai. Sorkar thar lak luh tur erawh chhunah ngei lak luh ni rawh se. Chuti a nih zawngin eirukna leh hlemhletna a kian ngei ka beisei. Bai Tinthanga Pachuau luhlul. Tunlaia lar deuh mai, hotel lar deuh leh an customer an zawm sual chungchang atangin ka rilruah hei hi a lo awm ve a. Sumdawng te u inhralh loh hi hreawm kan ti thin. Sumdawnna kawng hrang hrang kan zawh a nih chuan kan customer te hi number one ah i dah teh ngu khai. Mi zinelawm tak leh tawngkam ngaihla takin kan customer te i dawngsawng hram hram ang u. Tin, kan customer te hi an inchei dan atangin i teh ngawt lo bawk ang u. Hausak hmel deuh pak huam, retheih hmel deuh erawh lo chhawn tha duh hauh lo ang kha chuan i awm lo ang u khai. Tunlaia hotel lar deuh buaina lo chhuah chhan pawh hei hi a ni e. Mi an pawn lam lan dan atangin i teh ngawt lo ang u. Thlirtu a. Ka thiannu chuan mnf an sorkar leh nih chuan foreign ah ka kal ang a ti. Engvanga chutiang sawi nge a ni ang aw tih ka ngaihtuah a, ka ngaihtuah chhuah tak chu mnf sorkar ah hian rorelna tha leh dik a duh khawp a hmu lo tihna a ni mai awm mange ka ti ta a. Nia, rorelna tha a awm loh chuan Naupang inkhualte lem ang mai hi kan ni nuaih mai zel a, sorkar tha hi chu kan mamawh ngei mai e. Sorkar tha duh a. Mi fel aiin mi dik kan mamawh. Kohhrana rawngbawltu pakhat chu fel tak leh fak hlawh tak a nih laiin a rukin ruihhlo a zuar tlat a ni awm e. Pakhat leh chuan a inah Zu check laiin zu zuar nu chu a thuh ruk tir a ni awm e. Politician fel hmel tak, mite tanpuia sum pe thinte zingah ei ruk pawi ti lo an awm thei. An ei ruk bang nawi hmangin that an chhuah a ni thei. Chuvangin fel tak anga lang thinte aiin mi dik nia kan hriat te hi mla leh Kohhran, ngo hruaitu atan thlanna chang kan hriat a hun ta hle. Kan thlan tum chu Chief Minister dik leh rinawm tak tur hnung zuitu a nih a tul. An pu ber dik lohna chuan a hruai khaw lo thei si a. Lalram nghak a. Vote chhiar ni tur ECI hnena sawn tir tuma kan bei ang hian corruption a bo theihna tur hian thih tha tak meuhin pen chhuak ngam tawh hlawm ila chu kan heti nuai tawh lovang mawle. A lang a mawina aia luhchilh thuk ngai zawk hi a awm a ni. Mister Frank. Mizoramah chuan pakhatna zu an khap a, mahse lei zawh sian rual lova tam a awm reng lawi si a. Pahnihna, ei ruh do chungin dik lo taka hausa leh building in lian pui pui nei kan inpel suau suau va, kan khual lian te pawh kan chan ai hui tu te an ni ta. Pathumna, damdawi ruih chi an khap a, man sen lova tam a leng vel nuai nuai bawk a. Palina, ei ruh kan hua a, mahse an tel lo chuan kohhran a chak thei bawk si lo. Pangana, hruaitu tha thlan kan duh a, mahse mi dik leh tha aiin kan sawi chhiat a te bawk kan thlang nawn leh a. Parukna, Pathian thu kan hria a, mahse kan zawm duh si lo. Pasarihna, Kristian ram nih kan duh a, mahse kan khawsak dan leh nun dan nen a inmil thei thlawt bawk si lo. Pariatna, hmasawn turin ṭan kan la a, mahse kan hnungtawlh leh ṭhin. Pakuana, Kan huaisenna chu tapchhak zawl leh Facebook, WhatsApp leh daily newspaper ah te a ni mai si. Sawmna, Khap uar em em na ram kan ni a, rethei tan khap leh dan chi hrang hrang a tam bik em em a, mahse ei chawp zawng ve lo tan Zoram chu An tual chaina hmun a ni lawi si. Biakin changkang deuha mi tlemte inkhawm hi Mizo culture a la ni ngei dawnin a lang ta. By Anonymous. Kristian pawh ni ve lo milem bia kan tih mai. State dang Chief Minister leh an ram hruaitu dangte awt ngawih ngawih a kan awm reng mai hi chu aw. A mangan thlak ta ngat ngat mang e. Inthlan laia sum hma theh a an han che tak tak mai te kha. Kohhran upa senior te meuh pawh khati khawp khan an che tenawm duh hlawm a nia. Chung lama mi khian engtin tak ngai ang maw? Eng sorkar nge rawn piang leh ang aw? Duham leh pamham te bawkin min hruai leh a nih ngat chuan beidawnna khur a thuk zual zel dawn. Kristian kan nihna hi kawng engkimah lang chhuak zel mawlh teh se. Hnamte pa.